Archangel bungriat na ningze thian ka block mai don em nile tirul ru chung chuan ka phone chu ke ena ma se ring omi ni lovin rimruati alo ni to a thohakin ka chang ta ngala karil ruwa ka thil chhiar kha ringa thil dang po ka ngai to theilo rap thlak ka tilu tuka aron ti sap sapa adikin ka ring ani ang ril ru thiang hlim le tha anga phei chuan hetiang thil rap thlak han hriat ringot po hian aril ru alua khat na sa don ani ngai to du su nakina kala zong chua kanga a phutok hrimna hi kala pe ve don alom kalau ti thunga ani po chuan thil ti swal tu hi ril ru ha dam takin a me alawang ril ru shom takin a ve thawin ka ring a chan chu limviaw angin langma se a thil swal ti chu ngai to chwa hun anei thin sia ala pian thar lo phei chuan aron tile sap sapa kazon mu ma chu lo la damin lo piang thar man ngei te se kati sup thunga alo la piang thar lo ani chuan angai to lu tuk palang wa hi chu lak ngei ka tum ru tlat engma in min dal theilawang pe chi om nem jok le kumtling po la ni lo pol som zirlai chaw le ngal chunga khatiang ati du kha a holman tel ngei se ka du ani top mai kan mu le masak bera chuan achunga khatiang thil te nom ti du tu te kha an rap thlak ka tia kong le lam taka chuan khatiang an ti kha an khoi thlak ka ti bok an thil ti poizia kha an ngai to chok ve thinangam le ati chok nya ne a angai to na alo avengang ani ka ring mi pakhat aya taman ni ring ti na em ni minron enin nilo theina a journal po thlaka khan an rap thlak chiang ani ati kha an ahman chuan pakhatai nan tam ti na ni don lom ni alo ti maya ke in hu rungot chutiang in ziak chu alo ti po kalo hripek to lo si haltar ati kha lal hriat ani tura ka ngaya chu po chu hostel warden emo tu emo bera kalo ngai ve top mai sin ifing kalo ngai to chok le nem lal hriat kha abul tum tu ber aniang kalo ti mai sin katia ani chuan hriat hiam lo mil se thian tunge lal hriat chu alo ti ve thunga thilom zia ka hril chuan chuti ni chuan lal hriat chu warden emo engemaw ber lo ni ta se hostela chuan atlang nel thokat ani ti a hriat thei maya a thian tu emo te nen in thuruala thil ti po an ni thei tho bok ma se ti kha aman tam le ta ka wangin lal hriat kha kan bur bun ber lo thei lawang ati le malmala thil sui lai chu kalo en reng rengot kalo ngai to ve thin ni tho ma se stiang te kel chuan kalo ngai to chwa khau lo thung thil ni thei tak vekani ril ru sen angai khop mai ma mi than lung kan phun ni chuan rimruati aron lang ve le tlata kan phun do ti kha ka hril ve ngei maya ma se aron tel kalo ring mi alo chung te nai tak lo chu an ron kal lem lawa a then la in chuan lam an ron siam boka mi som ni velin kan phun ani chu kadu ang thala ka siam tir ani boka nal an ti ve khop hlomin ka hria a thian nu ve deuh thlana ka mu nu po kha a thu phungin ka hril ve ania ma se a jin lai lo ni a thupha aron choi nge nge bidang ho nuwa po chuan geni bani chu kan la ho ve lawa rimruati chuan tuna chuan thamang takin a chol ve thei to ang chu imanga ina ilan chwa tirin thei to pa moi le thain a thlan isiam saksia moi ti ve ngotang ti sapa thlan nung chu kan clear dun wangwanga phuba kalak ma chu a tharau a thla muang thein ka ring lo shom ti takin awa kwal vel thin ka ring ka ti chuan ni lo imanga izia hi a mu chianga a limin anui varvai thei to nge yang tuna po hian hlim takin a thlir ring che ka ringa sin lo ti thunga ka chang to ri lo angai dan hi ka ngai dan ani ve si lawa soibuai sak i ro tul ka tilem lo thian zau kan in mu khom khat e mai ti wangin choi khom kan rota kan ro than ti la ke chuan engma ka sui ve lo ma pui le mo na ro chho ani
poi ro ka ti vak bik chuang lo ma mi chunga thithleng khan karil ru a wai rit lu tuka thok lak na hun a om ve ri a ka ngai mai thil ngai tuang ut nu zong ka thuak a chaw zo mai donin ka hria baka lakin loka kan exam le mayanga un thol kan nei har le tong muana te in arim chan ber wangin zirtop ni chatnuwa chume tur kan bazara kan tam lem lo boka hau tak lem lo meichia hruai thei an ti wangin rimrua ti chu hruaya ani hian ka thian te ho bula om nuam ati wang le thian ang thowa a en wang hian hruai po ka in tharung hran lo midang ro chuan an bial nu te an ron hruai beka muana poin a hung ve ran ta e alom pui om kop mai amal rei ve to si a rei tak in kop te se rin omi po Josephan aron hruai le ta khi mil po ka mil pe lo mei chirin om lo le lo lu tuk hi chu ka hua ani top mai muana nu zin bo lai ni boka kan free ang reng kop mai in tur lamiro chu ka in ve du ri lo remro ti mu lai le abula ka om nei lai hi chuan in sum ram ka du ka mi zia ka thup wang po ni lovin ama te hi ka za ve deuh tlata ka chanchin engkim hretu ani na chung hian min kalsan hnekin min fuya a eng zonga thui tak min thlir puin kanun shom le ipik tak po min chok thin reng ani inin kar bo ruak hi ka hre thiam vek nula angin en lo ti ka mu thiam ve vek ania o nui deuh ding bu deuh lak hian atia atong dan atang chuan a rui hmel viau ma se amit minga tang chuan a in tam hran lo te ro ka hre thei thung ala fe em maya a in la rui der mai ani hi ding bulak lak tur khopa tam a in lo chiang e mai muan te veranda hian anin thiarna oma in thiarna atanga ka chhuak chia chu rin om hi ka ma chhan ta ngal ani min mu fal tum shrim shrima tiang lo ding hi ani ka ring a chiat lo thei te lu nen tuna po a chi chuang lo ma se adik lo vik to sia asama tha nok nuaya chu chuan atilang bor chhor tlatani amit a hnoi dumin alo rui ve deuh buk nen mi hur om thadu lo ang tlat min la ngai twati ka hria min han en la mana ita ring kha lom kalani tuna phei chuan a hma ain ka puitling sot le ngal ita kha kalani rengani atile sip sipa akut chu ron pharin min ron bana har fim te hetiang hian om su ti in akuta chuan kalo man saka kong min kian ro kalu dunia ati zui zata anin to na lai tak kong hi ate a asira thil engemo anda thura kalna tur taka ading ve tlat box si nen hel mai thei ani lo ani ani la chu alo tang ve tlata akut kaman awang chuan rem changa la in min ron bo phei ti ngal tamaya lo in veng viau lo ila chuan kan tu ri rum hia lang chu ma se kan tu em lo ve rodik ka mangai chi ka ti kha ka mangai che nang chau hi ka du chu ini ka lung oi na ber po ini ati le chuan ka ner naka ka ni lo zia ka hre chiang to a athu soi hi pakhat te ma in ka ring lo aban ton tuna chuan chelin kanor phea kung zaw lai ka thlen phei pui lai tak chuan remruati aron kal chuak ve le tlat mai min ron hmual bok ti a mela tang chuan ka hria ma se ading ta chat ta rodi ka du lai ka mangai du lai ti min han ko le te ka hrining lo ania mo oi khat le chein tin aron thlepheya ke ro chuan inga ma ka ngai lo ka thian ti zinga pakhat Joseph bial nu in hetia min ti tamai hi rimruat hian a hre thiam lo viau ngem chu kalo ngai to dai o ti palutuk ti in rimruat chu a in her ta chi renga ke chuan rinomi thla ngal dor pa chuan rimruat tia ko ngal vatin katlana akuta kawaman chata ka thian pa bial nu lo du ve tur em niama min ngai ka du lo reng boka remruat rodi ka khat nai hausu ka ta ni kha ata po ga ni thin bok in ngai zong lo angai zong ngai lo ang ti po ka hria ni ti in rinama chiron tong chua ka rui o kha om to lo thileng kim hria in ngai su ti in karil ru chuan ka chang le ta ma se
ka tong chuak lo thung rimrua di ron hoi chho mit ming hria thiam har zet chu ka mel chuka kanin ena tong tumin aka a ang zong man to tia chuan kun hniam thutin a hmuya chuan ka zu fo sak tar ngota heti hi chuan rinomi po in ngai zong ena enin mei che enin midang hi ka en the ni ti a mu chiangin hre chiang to ang chu rimrua di ding khong at mai chu ka hre thiam na sa hi thil hling theia angai lo chiangang keipo chu tiang chu ka ngai dan ve tho ni ma se he mi hring nu rin om lo vi hi kaninga kanuna lo in ro to lo tura ka hnar dan tur thaber le athil soi dik lo zia proof na thabera ka ngai wang ani pa bok karin lo dewin a hmuila chu alo nel thipa mi pain an tok to angem ti ngai to pha min fop let lova keipoin ka zu fop ani maya che lak chhun zom po tum chuang lo ka zu fopa min lo chang let lovin alo ding khong ota chu zong chu ni mai rodik engtin nge ka hmu lain mei chedangi fo thei imangai le du ber ka ni thin kha ani lo thil hmu hi ka hmu swal ani nge yang ka rui lu tu ka ni ga ring rin ami chuan atinu anu a hoi chuakin I rui derani kha mani in bum du su kalau ti thunga chuta rimrua ti chu enin lu tong miang helai mun hi chu a hri sel lo emai kati sapa ani ero chuan min chang lo che sun po atum chuan lo wangin in chunga chuan ka kai lut taringota in chunga kan lu le nu chuan rimrua ti chu atong to manglo a kun deuh thata an biak chuan ole ai tin a chang ani mai kabula thuma se a in kuang kwa tlata thut na tlang sir te a thutlat bok ka fo wang kha ani theimai ngem ani nge yang nia kha ka tum lok big mi alo ma se rin ami tong dan kha ka ngei lu tuka ka che thut ani ber mai in soifia ka ngai nge yang min kom ngei ve sia thian kom berin ka han fop ta thut sia tan chuan hria thiam ka har ngodang chu ba ka min hlau to mai the ni ani lo poin min hongotang rin omiron lu nu dewa phei chuan chuan lam sia min ho adu thu a sei nya nia mo na chuan khai alama lom ho ri big love lo tia sia po chuan kan lein fiam hlim don chawlom lo ti ve a ke ro chuan a chuan lam siam chu hre thiamin kan ho to mayang in lama ti turanga a kalo ti ve a kadin rual che chuan a helmet chu la in midang chu amang tha ta ngala min ngak lo chuan a chuak ta ngal boka a thena rim ani chiang mai ma se a scooty kha dusty kalak chwa phut lo chuan ala chuak thei don lo ti ka hria man mo viang ma se min lo nga ngai tho don a scooty bula chuan alo ding rana ka kal phei thom po chu alo hre ringang ma se alo hoi du ho lo a thin chu kalo ti rim na sa ani om hi dik tak chuan katum lok po kha ani bik lo a hmuya tak zu fo kher tum po ka ni chuang lo khanu hmuwa fo panga kalan du wang ania hanti der kwal vel ai khan ataka hanti mai kha alo ul sam jok da ya thinrim lo te lom thu hrin che ka du nia ala ron hoi lo wang chuan ichunga kalom tak zete kei thian atan po lak lo le tom kai lo zet min kom du ve tlat awangin chuan zanin wang khan kalom non le ma se ka fo wang chia I thina arimani chuan ngai dam ka dil nga le ka ti le a me chithim rim hi ka thlem ngai lawa rin omi po kha ka du ve hlar viau thin na khan a thina rim ve poin ka thlem ngai chuang lo ma se tuna hi chuan ka thiam lo liao ni in ka hre ve tlat si ani dusty chu kanor sun dewa ani po chu aron chi ve ngal zet bok a scooty lenglo tok vel che chuan dusty chu da le ria I thin chu alarim veng ni ka en pheya ani po chu aron hoi ve che chuta karin lo deuh hian eka ron ti chuak theu mai nui mel pu chuang lo ma se aron tong chwa wang chuan
a thin rim na zuai deuh ta ani ringin ka nui saka ani po chu ron nui ve ngalin ka thian pa chu ni lo la chuan I biang kha ri thlorang mole a ron ti le ka phu via vin ka ring ka ti chuan mak ka ti zia khai shaim ka rin lo lu tuk thilania ka zak bok tuna ka ngai to le ringot po hian tin a biang chu handoma ati der me lo ti hriat tak hian a sin ta rewa a thleng zo zo mai thei nia ka ti chuan rap thak ti mil deuh hian min run ena ka lo nui ti a hmu chuan eka trong film khur ro ka hmui khala vargin sin ka bial pa tan tin ka la hum ve sha shama ati ngat ngata ke ro chuan I bial pa ka ni don lo ti I sheu lo o ka lo ti thunga I bike ber bur kha la chok thoi mai te lo ti hlaka thu tak fe hian ming anei ti shala o dusty ani hi dusty engtik lai nge ber bur I lo ni a ti in ka bike dusty ti ngata a ming ka phwa sak chu bia in ka nor son ta ngala ani chu a lo nui hok hok thunga zan ania wangin an in thleng ka thla ho a an ina lutura min som chuan ipa lo palang ka ti thlata ani po chuan lo hre thiam ngalin min som nun to lo dik tak chuan anu te bula a thian ti nen chuan ei khom don ti ril savek ma se ka som chwa ani ve si a in chung thleng thla thlap chu a moi ti ka hreng ma se apa alo nge yom sia mu ka hre ani ka swal ve ro pui mai sia zandang aya ka ho ma e ma wang chuan kong ka pui atangin ka lut ve a ka nu chau alo oma ka pa ka mu lo wang chuan alo la ho lo emo a leng chuak le emo aniang a bial nu a mu le ri po ani thei tho bok I lo ho ma ve tlat mai lo ti hluaya engtin ma ka chang lem lo chan chi ani em po ka hrelo ama vek chuan choi ei du em ati le a ve chuan thian ti nen kan ei khoma ti in ka chang ve ta ani po chuan ani tak chu I u than moi taka I siam tir wang po khan lom thu kala hril lo tak che a lom lu tuk o I u po hlim to kho bang chu ati le a ka u chunga thil thleng kha ka hril ve don emoni le ka ti man deuh to a ma se ka phone a lai a ron hor tak data chuan ka thul chop chil ta ngala chan ka tum lem lo ania ma se ka nu in I phone chu chang ta che a ron ti ta ka chuan ka phor ve ta ngala rin omi lo ni nge nge a chang tur om tak chuan ka kal sona ma se chang lo anuwa porin omi chuan min ron khol ta fawa ma se ka chang ngai lo min kal san hua min midang nen min kopa kopni ke in ka du thak si lo tloma kala bit kala betlat ka then ta maka a kopala a kopri sui lo ti a hriat Josepha kan thian za ho jing mi pakhat a han kop le ta chata min han ti dan sal sal hi chu ka pai dam theilo ani text pu in miron zui ve na sa ma se kople ka tum to lo bur mami po in adu lo em kha ka thei ang tok chuan mami chanchin hlui chu ka chui ve a remruati po in min zo chia ma se ma son a har khop mai hun aliam tam ve to a hria chwa vut vut thei po ni ri lo class kalba ka eng moti tur a ve reng bok si nen anu dewa phei chuan hun thol ni hun ka ngak ta deuh top mami khan thataka lekha zira mani in chom thei durin min cha ni kha ni e chu chu athumin cha nong berani college chuak turin voi ni exam bak ka nei to lo ka thei top ko chwa ve tong chu exam zo nolama te chuan hun thol ka nei ve thei to anga mami chanchun hlui po chu ka duang zanin ka chui thei tong zana ka chwa ngai te lo zu po ka in tlem sot ta via mai zana chwa lo chuan alo in sum thei khop maya karuma ka kol to boxi lo nen thlemna ala ta via ri e akal thei zok ke ma in ka pan lo miao chuan zubur chuan min ron pan lo khop mai ka pan ut thin wangin thlemna ka lo do zo lo mai alo ni ti ka hre chhuak war wara
zu in lo po chu ka taksa point alo ngei deuh ani che kang chu remruatin tun lai chho hian ka hmu thatlat che ni chu engemaw damdawi ineem ni tiin min zawt hiala kei ve thung chuan min ngai zawng tan viau su voi khat fo chaw ni kha tiin ka fiam hlak thunga asin le ngal op mai eka por zit hian atia atong ring ve deuh bawk nen kan pi a thu te pawh an rawn hawi hial mai azak le sia nangmah wang vek ani kha voi khat ma soi chhuak tawh su bial nu hlui laka phubai lak ve dan kha a thing si ti hlak hlaka tong pawh atong ring ngam tawh lo kan chhungkua pawh kan boruak chu tlem chuan a zia lam deuh chuan ka hria zia ti lemah ka nu in min hau tam tawh lova tlaiah haw in sanah ka chhuak ngai te ri lo bawk nen a hma ang ngot kha chuan min en ta bik lo mahse ka pa erawh hi chu ka hmu dan a danglam zo tawh a ka hmu dik thei tawh lo baka kan inkar hi a dik thei tawh lowang thinrim zeta a fapa a ril rah ka ni lo thu min soi khum atang khan kan inkar hi ka soi thiam chiah lo a danglam dawr ani ber mai zan kha chu lekha ka zir line ka hnar a rawn thi ringawta ka hnar chu hukpingin bathroom ah ka tlan lut ngala ka chal leh ka bek chu tuin ka ti hu ngala ka lu ka ti hu hluam ani berang chu ka hnar hi ka te deuh laia thi bak kha ka len hnu hian thi le ta mia lawa tuna a rawn thi ringot mai pawh hi a mak viau ani lekha ka zirna sat ve wang hi ani nge yang baka eitur ke ei thalem lo bawk nen chu chu ka taksain a tuar ani ka ring deuh tangot atuka chuan remruat chu hnar thi thin tana damdawi tha le eitur tha ka zawta ani chuan tutan nangmah maw i hnar a thi maw ti in zawhna hlir mai chuan min chhang let ta ngala ka lo zawt ta kher kher chu ka in chhir ruang reng tlaiah badam ka lei haw ta trewa hnar thi tana tha ni in min hril ve miau sia zanria ka ei ve hleka mahse ka pa rawn kil ve hma in ka kham leh ngal daih badam eitur ka ngah bawka chu ei tam kher kha ngai ka ti lem lo du le an mut hunah thingpui ka in leh mai ang i hnar chu a thi le to em badam kha ei lui teuh teuh rawh ti in remruat in message min rawn thona ka nui saka fiam thu in i hmui virgin hong tu chu min ngai tawh deuh tihna ani maw ti in ka han chhang let hrama a haw le ang chaw ka ring dik mi rawn text tawh lo a hmel chu ka han mit thla a ka nui lo thei lo nu deuh reuh si hian a che zia hi a nu zam hran lova a thinur ve deuh han kal phei hi chu a mak ve the nia a in thuam dan zong zong nen Chinese film ah a chan ve duh hmel thei viau ani a thil ngai tawh chhuah hi hria se a haw le awm mange ka hnar chu a thi ta zauh zauh mai lekha ka zir that ngai lo awangin chutia lekha ka han zir ve ta vak chu ka ngei lo ani ka ring ta ber badam pawh chu ka ei lui ve tang tang zela ka ngei em ti pawh ka hre chuang lo mahse a hrisel ve hrim hrim a thla ka tum chuang lo nakina kan exam zo a ka hnar thi hi chu a reh chawng ve mai ang chu maw tlem lai khan ma pui pawh thi ve ni kha ani pawh exam hma thawin mahse exam zo a reh zui ve ta mai ni kha kei pawh exam zo a reh ve mai tura ngai ang nizana ka pa thu soi chu a ro pui nia o ka ron thre chhuak vong vong cha tin min ron in vong vanga kei ro chuan kanun ne na in me thil suin keima ai lo me belani maw kalo ti thunga ani chuan akut ron phar chuak thuain nilo chuti anga nilo phupalak chungchang asuya ka ron thre chuak mai che nia alo ti vata chu ka in me che ani chu kalo ti a tho tan ni ani a tun kar che class kal na hun kan nei to ani pu in lekha azirna sa ni ka ring zana azirre niang a mai bul ka mutlak phubalak thatlo na chungchang ania soini kan pani in phubalak kan tum bok sia atile tange nge a aril ru hi athiang hlim ema dot soya
han ti kwal vel chiang mi thiam ve lo ni berin ka ria lo in tel ve su I tel ve lo o ni lo ve min tel tum lo ma la ka zui zel thawang che te chu ati le lo ya apa hian ke mi swal hi min kom thin ti ria se engtin tak nga yang mo phubalak ka tum na konga afanu hian tel ve tum ni ti shephei se ril ru na in a thong mo tang chu kan exam zo ma zong chu kan deng chhuak thei to om si lova in rin ni chu kan spota khan leng le ila kan tok khat toi aron ti le da ya ni e kan leng chhuak khat tong le kha azirngor thei sia han len khothon pui po chu a thaviau takang kei po kalchak ve le to tho bok pui nen bial nu bial pa hruai oi ti la ka ti chuan min run en vata kalau thu tak viau ni ti mu chuan ole bial pa lo deuh hruai oi thola ati ve thunga ani cha ke chuan I hruai tur ka riat photanga yang chu lo chu a thei lawang ati ve tlata in ti thu viau so ka pa ka ron hruai mai dona ati chuan I pai ron hruai don chuan ka fole che du ti na ka nga yang kalau ti thunga arun khop mai min mel ram rama keiro kalau nui sak thung I vasual tak eka ka thlep mayang che o atingal ngala ka nui ati sa mai fiam let le in inga nge I hmui fo po chu ui viau mai le tu ma fo tu tur che poi mu lo kha I zei lo lo nen ka tilya chu zet chu atwar thei to lo aniang ka dara chuan a ron chum ta zu chuta a kut thak an ro phian le ngala min chu wangin ka hnar ron thiania ka ti chuan do peisu do ti soi pe zia hi tin min chum le voi nga vel zet min chum le nu chuan ka hnar chu a ron thi ta tak taka ka in soi chiat ni mai in ka sha I hnar a thi tak tak ka ti pal lutuk ti molin be ka tang chuan a tui botol a ron phora a romol chu ti hu in ka sam chu a ron ti hu tel ngal boka ka chal le ka chip po a ron ti hu ngal boka chuta muri ro party rongo zonga thalo tin a thopa hapa kan thutna chuan rimlo je thian min kwai muwa ka chala chuan a romol hu chu a ron da le ngal zata fartir ka du zok a thie to phuna amu zokang tin ka thole a ani po chuan min puin min dom renga tui nei to lo wangin atlan son le ri boka tu te mo tui avadil ani nge yang alo let ma e mai ha thol hlap chuan aron thunaya ka chum wang che khan min ngai dam ro ka chum to me alawang che ati hal hala ke chuan min chum na em lom ka thluak an hor dei nia klau ti thunga ka chala romol om chula in ati hu le ria chu chuan ka ngong le ka tukhum adep le zoi zoi phota chumi nuwa chuan ka chala chuan ron me bel le in top thoi se ka vati tak exam zoin entir nge nge ro ati le a are thoi mayang enga ma ngai ma che mirsel thapa ngai ka ni lom kalo ti ve thunga ani ero chuan nar thi le ringot thin chu engeng matak na tho ani nge yang in entir tha nangma a I she ani puin khwai mayang che ati le mala min ngai to ani ti sha chu engamoti tak chuan nuam ka ti rutlat pe ka ni chu puitlin nu hian ngai sakna ka dong ngai talo viawa thil soi shat nuam ka ti viau po chu amo love thiare ma jong chu romol chu tuya ti hu le thinin ka chal chu a ron dep le thina a ril ru anuam lo ve ngang aniang a thule le thei mi alo le ngala chu ka mu chuan are thoi don lom ka ti a chuta hre chho zakin atlai to viawem chunuwa first period ini chuan min kalsan thei bokang ti le zata ani ero chuan neimo nei loemo kalsan don lo che alo ti thunga ka tir lui lo hetia kabula min ngai sak taka a om hi nuam ka ti a luve ta viawa ka in ngai pha bokani wa nei thak takin class kan kal chung jong chuan ka hnar a thi lo ma se zan lama hian a thi zau zau thung
rimruatin min ngai tua thin em awang erawh chuan ani chu ka hrilh duh lo buai leh chuk palang du le exam zawh hnuah ka in entir mai ang hetia par tir leh ringaw thin zawng thisen a ui awm alawm in riniah chuan kan kal ta ngeya leng pawh an lo awm ve ngeya mahse kut tang thliah tham le kan ni keini pahnih pawh chu thingbuk hnuaiah chuan puan phah in kan thu a boruak a nuama a hriawm lem lo in chi lo ki ngem a tih chuan ka melh ha ani pawh chuan min rawn ina enge ka in ve du ni mai a ka test ve du lawm voi khat na reng reng chu a lo ti le mai a misual tih chi chau lawm keini ang misual nu le pa thoi lo ka ti lai chuan test ringot te chu a sual nang tiin a lo in rol vata chuta in hian a tui hmel thei sia ka in ve chin cha ka lawm a ti le a test in voi khat dang a hringa voi ni in voi thum phei chuan voi tam tak thil thalo hi chu ti chin lo himber ka lo tia ani chuan i hlimpui hi ka test ve chak em ani ka lo hlimpui ve mai thei sin te chu a lo la ti tak deuh dewa ka in lo na a rei ve deuh to o ka in reng bik lo ania baka ka hlimpui hran lo bawk chu ti si enga ti ngei in si rinum pipo khan a in thin tu ro a ron ti le chuan a zawna chu uluk taka chan ngai chi ni in ka hria a ngai to ma salo chuan chan po ka chang du lo ka ngoi taria anuwa chuan mei chazu in chu amoi lo ania in po in chin me su ipa ina hria chha phei chuan a ril ru ana dona sin fanu rang ka chakini boxia ka ti phota chuta soizom le in ka in chan chu ka du reng wang ani ka ring a chan chu tuma in min tul lui lo miau mai ni keima nge in anau la kangin ka chunga ka leilut sia ka ti le a mani in sitna thatok lova in ngai na hi mason na dal tu lian takani kan ni turang kan ni theilo pha bok